hmanlai hian lal fanu phir unau pahnih te chu an awma a upa zawk chu Doris ni in a naupang zawk chu Gemma i ani a an pian ni chuan fairy godmother lo kalin an pahnih chuan mal a sawma in pahnih hian nula hmel tha tak ni turin mal ka sawm chewa chuan theihna danglam le tha chung chuang tak ka pe bawk ang cheu in tra apiangin in mitui chu lunglua a chang zel don ani ati a ti chuan huna local zela lal le lal nu ten mangai taka an enkol na hnuaya chuan phir unau te chu an lo thang liana an unau chuan ani telin an hmel tha zual tel tela phir an lo ni kher bok nen mi lom an hlo hle ani ama ero chu an mi zia ero chu ai nang lo hle a Doris chu a thin chia in mi chal del ching tak mai ani a an chia hlo te chunga chuan a chualin hote te a thin jim khum le chiam thin ani chutiang chu Doris mi zia chu ani lain Gemma ero chu angil nein mi tan pui pe tak ani thung ani voi khat po an huana an om lain chia hlo nula pakhat chuan Doris chu ti pal thil liaw liaw valei palin ngai dam adil ngal mol mola ma se Doris chu alo thin jim na samaya lak lak lo le lutuk mai hei hi ka kor ngai nat ber ani hi he thil wang hian ka shem nge yang che ati a chia hlo nula chuan ati pal ani thu soin ngai dam adil non le a ma se Doris chu ala in rau satun tun maya chu a hmu chuan Gemma chu an kara chuan dingin a unau nu chu in beng dai turin angena unau nu khongai takin ngai dam mai te ati palani thu soin ngai dam ha adil mol mol che hi areng thuwa zan in a party na turatan in buat sai po ingaya lum kalla I thum hno te kha lo watlak to ta che itan pangpar moi tak karon thlia sak don chinia a tha em ati a Gemma in chu tianga a soi nu chuan Doris thin jim po chu a chia ve ta a chia hlo nula hne na chuan I him thei hlau mai vo in chu iwan ne nia ani don hi ti pa in akal ta ngala Gemma chuan chia hlo nula chu hne min a tung thlamwana Gemma ngil ne na le ajil ru thata ka wang chuan chia hlo nula chu Gemma chunga chuan alom hle ani afanu te pahni chu an lo nula ve to ti a hmu chuan lal chuan an tan pasal zon sak adua afanu te chu a hmangai em awangin an pasal tur chu an ma ni ngei thlan tir adua chumi chungchang chu afanu te hne na chuan a soi pui ta a ka fanu te u tu na chuan kum som paria ti in lo tling ve ta reng maya pasal in zon ve to angai ani nangma ni nge yin in du zong in thlan karem ti sak chewa in pian chama in pasal tur ve ve te chu heta hian lo shwai turin ka du chewani ati a lal fanu pani te chuan ole kapa iduang chuan kan ti ange ti in an lo changa ti chuan an pian cham chu alo thleng ta a lal chuan party ro pui tak a fanu pani te tan chuan abuat saya an pa in angen angin lal fanu pani te chuan an pasal turata na an thlan ve ve chu lal hne na chuan an kalpui tabok ani lal chuan Doris bulading thom hno za tak in bel chu abia a tlangwal engna nge ithole ati a tlangwal chuan lal ber helai ram bial chunga sumdong hausa tak papa kani e ti in lal chu achanga ti chuan Gemma bulading tlangwal lam chu lal chuan a han hoi ve le a nang ve thung le min han shil ve te le ati a tlangwa chuan lal ber beram veng tu kani e ti in lal chu alo chang ve le a chana chuan lal chu ati thin jim ta hle maya Gemma lal fanu za takini hi he beram veng tu hi engtin nge pasalatan I thlan thei zo I ma hun chu athimin inun a shiom hle don sin ati a beram veng tu chuan lal ber beram veng tu chau ni ma ila lal fanu hi adam chungin lim takin ka chiam nge yang ti kanun na chalin ka intiame khongai takin minjingla I fanu hi kanei jem ti sha mangche ti in lal chu angena Gemma chuan
je thei chu ka hlau hlei nem ka pa kan pahnih hian kan in hmangain kan in ring ton em a ani hi pasala nei ka du ni kan pasal tur chu keima ni nge in kan thlan ni irem ti thu ichuya ni lom ni khongai takin ithutiam hlenin malmin somro ti in apa chu alo ngen ve boka jema in a pasal turata na a thlan chu adu zong ni lo ma se lal chuan atutiam chu ti hlotlingin a fanu te pahni le an pasal tura an thlan ve te chu mal asom ta ani lal nu chuan du thlan na dik in siam nge ka be se ye ka fanu te u hlim takin in nun mangang che u ti in a fanu te chu mal asoma amak pa tur te lam chu hoin an hne na chuan a fanu te chu duat tak le mangai takalo en kol turin angen bokani chumi hnu ni rei lo te a chuan lal fanu te in ne na chu ajwalin an buat sai ta a atuka chuan an pasal te ve chuan tulai lirin an in lama an hruai ho ta ani kum khat nuwa chuan lal chuan a fanu te pahni chu pasala an nei nuwa an kho sak dan chu hriat achak hle a lal nu po in chumi chungchang tho chu alo ngai tu a ve boka lal hne na chuan a fanu ten huna an man dan chu hriat achak thu a soita ani lal chuan keipo in mole an ma ni tlo turin vakalila tha ang ma se nang chu ishi chel na a tha si lawa keima in min kaltir mai la kalau ho huna an chan chin chu ka silve mai don chen nia ati a lal nu chuan ole a tha lom va fim khur hle ang che chuan ka fanu te ne na chuan an ma ni ka ngai zia le ka hmangai zia hi min lo shil sak don nia ti in lal chu a cha a ti chuan a fanu te pahni tlo tur chuan lal chu akal chuak ta a dori site nu pa chu tlo masak ajil ru ka lal chuan na tulai lir chu in changkang le ropui tak ma a chuan ading ta chat maya chu in chu dori site in ni in an nu pa chuan a ma a in an lo ho se zwal to ni in alang ani dori site nu pa chuan an in nuam taka chuan lal chu shwai lutin ei tur tui tak tak te an lo buat sai saka dori si pasal chuan ilo kal tur min shil lok si lawa chu wangin kan lo in buat sai man lawani khongai in min ngai dam sham ro ti in lal ne na chuan asoya lal chuan ole a tha veke hetiang bak bak angai reng hleinem min lo don son dana hian kalom lutukania ati a lim taka an ti ti ho nu chuan lal chu je mai tlo turin akal chuak le ta a dori sin nun nuam taka nei ti amit nge ya a mu ta ka wang chuan alom hle ani ti chuan je mai te in lampan chuan an kal le ta a kalkonga anom lai chuan lal chu ain ngai tu a rau rawa dori si angkha chuan je mai chu anuam sa ve kher lawanga ma se an je theilu tuk bik em lawang chu nun nuam zo kha an nei the nan amit tui dai mona chang thei kha jalin pa ngai takin an kho sa ve thawing karing ti in angai tu a ma se abe se ang chuan thil chu alo ommia alo maya a fanu je mai chu in ti takte a chuan je thei takin a cheng ti awa muta ani chu chuan lal chu atilom lo em a thinjim takin je mai lampan chuan akal ngala je mai chuan kapa chu enga tinge min shil lok lovin ilo kala thil dik lo a omem ni ti in makti takin alo zota lal chuan ka shil lok che ni chuan hetiang din mun che taka hian iding ti engtin nge ka mu theyang ti in thinjim takin alo changa chumi lai tak chuan je mai pasal chu alo ho ve chi a lal chu a thinjim hle ti a hria chuan man mo takin ama lom tur chuan atlan ngala kapa min tlo turin hi ilo kalelo khongai in lo lu ta che itan zanria tui ta kan buat sai don nia ati a lal chuan chu atul na a om lo ve hei hi ka zo du che ni ka fanu hi ikuta ka hlan to chi a hetiang nun shom takanung tur hian engtin ngei siam thei jok a reng thuwa ka fanu mi tui tlem te pho hi nun nuam tak nei pha na tham ani lain
in la re thei reng mai hi ka hri thiam thei lovani ati a jemai pasal chuan isoi dik khop mai ma se jemai hi kabula hian hlim takin om reng se kadua ami tuitla le alungai mel mu kadu lovani ti in lal hna chuan asoya jemai chuan ni e kapa he nun hi keima thlan nge ani a chuan ka thutluk na siama hian ka in chhir lo mai ni lovin ka hlim lu tu ka chin alo ti ve boka lal chuan ole ani te chuan a thalum engma soitur ka nei ve to love ti pa in lung oi lo ti hria takin akal ngal nal nal mai ani jemai te nu pa chu re thei hle ma se anin hmangai tonin an hlim dun em ema ni tin a pasal chu jing ma taka thawin beram te chu phula a chwai thina jemai chu ina lo omin beram hula tang chuan korlum te puan te alo ta thina ni ti chuan apuan ta sa te chu bazara azuar le thina a them thiam na awang chuan a thil chiam chua te chuan bel chian an dolin a kutnu te chu amoi em maya chu ba ka angil nei na le mi thatak ani na chuan mi ngai na tha a hlo tir reng reng boka chu wangin a thil zor chu a hral zo chak hle ani an nu pa atai mataka na an tho wang chuan poisa tam tak an lo khol ve ta a an chen na turin in lian jok an sa a beram an label boka an kho sa kanwam so tin an ni tin nun chu hlim takanui nan an mang ani ber mayani ma se makdeu main jemai mi chu chan om lovin anale thut mai thina a pasal fel tak chuan ami tha lu tuk wanga ngain jemai chu chol hadam turin a sil thina ama bak le ti fel ngai te chu aman alo ti sak vek thina ni ma se jemai mi chu anat le thina wangin an nu pa chuan doctor tam tak anjona ma se tu man ana chan chu an lo mu chuak thei tlat lo maya uluk taka an en fi angyal po in jemai mi ta chuan thalo lai reng reng a lo thu an lo soi zel mayani ni kha chu lal chuan party abuat sai dona afanu pani tele an pasal te chu tel ve turin asoma jemai chuan a pasal hne na chuan apa in party abuat saya an nu pa atel tura asom thu chu ashila a pasal chuan ani chuan an nu patan thilpek kan buat sai dona mi niang alo ti a jemai chuan ni e a thangut takang kanu le patan korlum moi ta ka phiar sak don nia ti in phur takin alo changa ti chuan party ni tur alo thlen chuan mitam tak an local khoma dori si pasal chuan lalte nu pa chu rotam tak ape a kanu kapa hei hi intan kan thilpek chewani e indu zong ani ka be sei ati a lal chuan kan lom lu tuke ma se khonge dori si hi engwangin nge ijwalin alo kalvelo alo ti a dori si pasal chu a han ngoi de uwang wanga kapa kanupui chu anwam sam lawa chu wangin alo til ve thei talawani adam that ve le tlo tur chewin kalau kalpui le maidon nia ati a chumi hnu chuan jemai te nu pa chu local ve le in an ma ni siam nge thilpek chu an nu le pa te chu an hlana jemai pasal chuan kapa hei hi kan beram mula changa ke ma ni in kan siam ve ni hi kumin thlasika po he korlum hian kanu nen lum nuam taka asiam nge che u ka be se ati a lal chuan he tiang te hi chu lal ina hian kan nei sa chewalum engpo ni se wada thave phut mai te u alo ti a lalin alo chan dan chuan jemai te nu pa chu ati shil hai hle ani ti chuan party chu an chanta a amak pa te pani inkara chuan lal chu achu a ma se dori si pasal chau chu ti puin anui pui bok boka jemai pasal ero chu angai sak ve reng reng lawani lal le dori si pasal te an ti mek lai chuan chia hlo pakhat chuan dori si pasal thilpe ken chu alo choi phei me ka chung jinga chuan diamond tam tak a hmu chuan jemai chuan makati in
angai venta hle maya azui ve ta ngala dori si pasal thil pek jinga chuan an mitui daimona changthin ang chia chu tam tak a omti asheta a chan omlawa amit na thin dan te chu angai tu a thil vel lo omin asheta tlat mayani ti chuan a pasal bula kalin ajin hlel na te chu ashil ruwa a pasal chuan alo ngai ven hle a lalne na chuan chua luk an ngai thu shilin jemai nen chuan an chuak dun ta ani pona chuan jemai chuan diamond chu a pasal chu a entira he lunglu hi dori simit tui ani karing tlatani chuan chan omlawa kamitana zia chan nen po khan inzom na ane nge karing tuna hian ka unaw nu hian harsat na atuk me kani karing ani ati a pasal chuan chutiang chuan ingai ni chuan kanvatlo angai ni chu alo ti jemai chuan oni tuna hian ikal ngal ti ang ati ti chuan an nupa chuan tulai lira chuangin dori si tlo tur chuan an kalta ani ma se an vatlen chuan in chung an lu an lo phaltlat lo maya veng tu chuan poi ka ti hle mai lal fanu ma se kan pu phalna lo chuan kan lu tir thei lo chewani ati jemai chuan ka unaw nu tlo zok ka du mai ania chu ka ti theyangem ati veng tu chuan kan pu thu pek mulo chuan engthil ma kan ti thei lawani alo ti tlat maya in chung an lu an phal saklat lawa wang chuan jemai ti nu pa chu an kal son ta ma se an jin hlel na chu azwal til tel zoka an nu pa chuan ruwa manna an siam dun ta ani jemai chuan ka unaw nu pasal hian thil engemaw zebruk anei chiang ani tuna hian achunga chuan engtin nge kan lu theyang ati a pasal chuan chutiang tho chuan keipo in kangai ani ruwa manna kaneya lom ati ti chuan banga tanga lon chawin in chunga chuan lu atum ta ma se chuata a hanzuan thlak ve le chuan veng tu pakhatin alo mu a thian ti awin in chunga lu ru anom thu a shela kongkhar veng tu pahni te chu an thian pa pui tur chuan in chunga chuan an tlan lu thuaya pon lamatang chuan jemai chuan hunrem chang alo mel ve rana tu ma anom lo ti a sha chuan in chunga chuan alut ve ta ani in chung mun tina chuan jemai chuan dori si chu azong kwala ma se khoya ma mu tur alo om lawani ngai thalo taka adin jeng lai chuan in hnuai lama tangin chia hlo nula in pleta lunglu aron choi chho chu a muthut maya chung lunglu te chu a unaw nu mitui an ni ti a se thei ngala in hnuai pindana chuan a unaw nu chu a om nge jingin a chukhlata ani ajin ange chuan dori si chu tan in te takte lungai takin alo thu jemai chuan doris jemai kania engthil nge ichunga hian thlinga heta hian engwanga kalkhum nge ini ti in azota doris chuan jemai o chu alo shia olo chuana chu jongin a han hoi kwal vela jema nangma ini tak takem ma se engtin nge helai mun hi ilo thlen thei jok ka pasalina a she chuwa kani chuan itana hlom do na chin kal le wat jok mai ro ti in chap chungin asoya jemai chuan ke ma nge kani unaw nu I pasal chu lal ina party na alo malom lau thong chu ichunga hian engthil nge ti oi ni lo min hu theina nge imita khan thil dik lo a omim ni ati dori si chuan achunga thil thleng zong zong chu jemai chu ashil ta veka kumni kalta khan ka pasal pa chu dam lovin abo jala aro zong zong chu ka pasal tan anu chia vekani ati asoi zom zela a pasal chu milak lak lo tak alo ni reng maya eng ma thi pe anei lawa thian te ne na in ti hlimle nom chen chu anuam ti zong tak ni in atal du da hle ani ti chuan poisa khelte aching chhota zela jeilo ti chuan an chung ko poisa chu mang zawin in chung bungrua thlengin a hral zo ta vek mai ani atira chuan
anun dan thalo taka wang chuan a in chirin in siam thadu ve ni om takin alanga Doris chu amit tui manga lunglu tam tak siam chuak turin angen ta a Doris tun tum chau chu min pui sham ro kati be dong mi alawang che ati a Doris chuan ole a thalom hei hi I hun thane chunani ti sherengang che ti a changin adu ang chuan ati saka ma che ani na taka chuan Doris pachal chu a in thlak e lawa anun dan pa ngai chu ala chun zom char char thawani chu a mu chuan a pachal chuan a hmang tangkai vel mai mai ani ti Doris chuan a she thiama lal in lama kir le mai a ril ruk ta ani ti chuan a pachal hne na chuan a ril ruput mang chu a soi chuak ta a voi tam ta khun tha ka pe chi a ma se ila in thlak dang lam mi alawani hi chu wangin vo in hian ibula hian ka cheng thei to lo ti hi shil che ka du ni kanu le pa hne na lal ina ka kir le mayang ati a chu vele chuan a pasal chuan thing thi in ngai dam adil chula kati palani Doris talen nei thatak kani vela wa wangin kasum don na akal tluang theilawatin ni tun chau hi hun min pele la kati be dong to hau lawang che ati a Doris chuan hun ka penhem to lutuk che ma che isim ngai chuang lo tu na chuan hun thadang ka pe thei to lo che ka ring thei to lo che ni ti in alo changa thok le khata a pasal dan chu alo dang lama Doris chu anam thlu thu aya tu nge chuak turin phalna pereng reng che hei hi kan shil lo lo ti ang che engsum don na ma chan katum reng reng hleinem imit tui mang hian na thok lawa nuam sa tak anun hi katum beralom engwangin nge ha takin na ka thok herang nang hi ka nei che lom le ati a veng tu te hne na chuan Doris chu pindan thim taka kal khum turin thu ape a phalna tel lo chuan tu ma mu tir lo turin a shil bokani ti chuan Doris hne na chuan dam ala du ni chuan ata na lunglu chiam reng tura shilin awawa Doris chuan engtin nge ngam po ingam zo hemi chungchang hi kapa in a hri chuak ani chuan angai dam ngai hau lawang chi alo ti a chutiang chuan Doris chuan hun she om tak alo mang reng mai ani Doris chuan a soi zom zela hun rei tak heta hian katang to a lunglu ka siam chuak lawani chuan chomin ngei tir zel bok chi a voi tam tak kamit tui atla ka wangle ka cha na sat e ma wangin ka thil mu fia lovin rei tak nuwa phei chuan engma ka mu thei talawani ati a u naw nu chan chin lungchia thlak tak a hria chuan jemai chu a ril ruana in a thin rim em ema awan nun jong tak em tuna hian engtin nge ka chan chhuwa theyang che ti in mitui tling kang chungin a soya Doris chuan tuna changa jei lo te a chia hlo pani cha bi keng tu te chu an local dun ani ti in jemai chu a shila jemai chuan ruwa manna alo siam ngala chia hlo pani te an local vele chuan an hnung lama changa lo vuthu in an cha bi ken chu alak saka Doris ta na kong ka chu a hong theita ani jemai chuan Doris kan man mo ngai veng tu ten min lo shat lo nan chia hlo te kor hi ha ila ikal chuak thuai te ang ati a an pani chuan chia hlo nula ti thuam chu in belin in mai pin dana rang chuan an kal chuak ta ani an lu chu an kun tlata wangin tu man an lo shelawa ma se veng tu pakha chuan lo ring hlelin ding turin atita a jemai chuan Doris tlan chia ang ti pa in lunglu tlem te chu veng tu te ma a chuan a the dara an tlan ta ngala veng tu pakha chuan lunglu chu itin alo char ngal mol mola achian pa pakha chuan lunglu ka boy pui man kan ni lo an tlan chuak ania kan zui thuayangai ti in alo vin tuar tuara chuti lai chuan jemai te unaw chu an lo tlan chuak man to a ma se Doris mitin khuwa a hmu lawa wang chuan in palpalin leya chuan atluta thlor mai ani an hnung lama chuan veng tu te chuan lo umin an run nang ching lek lek to a
ti tur ber shelawa mang ang taka an lai chuan hla taka tanga thom ri lo chuak chu jemai chuan asia a chu bong rual ni in jemai pachal khan alo chua alo ni a bong rual te chuan veng tu te chu an beita luai maya chu remchang a mangin jemai te nu pa chuan duri se chu an kai thawa tulai lira chuangin lal in lampanin chak takin an tlan ta ani lal in an thlen chuan lal te nu pa le duri si pachal chu an lo ti me ka duri si pachal chuan an in lama thil thleng chu a hrim ya lawa alo la ti tui hle ani ma se duri si a hmu chuan a hlau thong ta em maya jemai chuan apa hne na chuan thil thleng chu a shil veka chung thu chu a hria chuan lal chu a thin rim hle a duri si pachal chu a tham noka veng tu te chu awin ti hlum ani hun ngak turin tan in a khung turin thu a peta ani duri si mit de lawang chuan an zawai chuan an lungai tlang em a jemai chuan doris khongai thlak khuwa I hmu le theinan pui thei che ila kavan ti tak em ti asoin atap zoya chuti lai chuan thok le khata an bula chuan thil eng tak lo omin chute tang chuan fairy godmother alo chuaka thil thleng zong le jemai du thu cham kha kalo hria a doris in khuwa a hmu le theinan kapui don ani ma che jema imi tuya changa lunglu I siam theina nen hian I thleng angai don ani chu irem ti em ati a jemai chuan ole karem ti e doris imita warle hi kadu ber ani lom alo ti a ti chuan fairy chuan amijik mangin doris imit chu ati war sakta ani doris imit alo warle ta ka wang chuan lal chu ahlim em a ati chual chu a hre chuak ta boka ka fanu ka ti palani kalau mol hle mai ro thil le hau sakna aya thil poi mo ber chu taimak na le mangai na dik tak alo ni jok reng si ati a chute dang chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle a jemai tinu pa chu an huana chuan cheng thun zom zelin an nu pa chuan an hlim dun em ani dori si po chu anu le pa te bula lalina chuan a chenga a hma a ami je thalo tak ti kha a ban san vek to a an chia hlo te le mi zong chunga chuan angil nein a fel to hle ani